channel lo viewa lo subscribe chen to zong te in zovain chi bai vekule voina kan recap tur hi The Good Bad Mothers episode 2 na ani a yang sunin afapa kang ho chukolin kang ho chuan akol chu achang du lawa director songa ming chhian na ti re tumin kang ho chu abuai hle a kang ho chuan Mr. Songa thiam lo channa tur evidence chu mobile record sa thlapin aneya pekatum lai tak chuan kang ho chuan Mr. Songan asum do na ahlan chhong ti a hriat le taxi awang chuan a evidence chu apelo ta zoka kang ho chuan Mr. Song nera tang chuan car le inte chu thamna mang a nein Mr. Songa ina a omlai chuan evidence abeka mobile a chuan ada a Mr. Songa chuan anin biak zo nu chuan ho kang ho chu holo tura ti in baseball khelpia chuan asom tatlata kang ho a nervous hle Mr. Song chu ke bai chung po a ball aman thei thu soin hei hi yongra construction atanga yoga group lo than len dan ani thu asea Mr. Song chuan kang ho chu fakin kang ho chuan baseball angai na thu chu asea ma se prosecutor ni a director song mu adu awang chuan a khel to ngai lo thu ashila afapa ni a in pom thlap thu po shilin chu chuan Mr. Song chu atilom hle a yang suni lo lang vele in kang ho chu akol tlang thei chuang lawa yang suni chuan abuaya ngain in chuang takin kang ho eitur ngai na tak tak chu abol chunjom zela chutia boy taka erong abol lai chu an kho chief tinu pa chuan wa mu in an vapuya ma se an chief chu thinrimin sola a umatang voi khatma alatlo ngai lo awang ani hayangi belerina chu lo langin kang ho nen anin date mek boka kang ho chu kolatuma a call chu a pick up thei tabik chuang lawa chuti mek lai chuan pedicure na hmuna omin mi zui le a thian nu sunyang chu an thoka mi zui chuan hayang ke a khoi sak lai chuan chethutin a ke mi zui chuan a zai sak palta a mi zui chuan ngaidam adila ma se alo pet shep zoka mi zui chu thinrimin akhik awang chuan ngaidam dil turin atileta ma se ngaidam chu adil du bik chuang lawa mi zui chuan karate move chu muin president fanu po ni se a hlo tur thu ashila hayang chu achuak ta deya mi zui le sunyang ite chu lo langin zu an lo induna mi zui le sunyang ite chuan an pahnia nail salon an din chak ze chu an sei ve ve a chuti lai mek chuan mi zui fate chuan an ron kola mi zui chuan pasal nei loin a fate pahni chu anu en koltira a u tela chuan an pasal te thenin mi zui pa la chu atlan bo boka mi zui nu chuan do soin mi zui chu USA a hlanin afate pahni chu alo enkol sak ri angin mi bula chuan asoya gyumjai le sungei te chu lo langin gyumjai chuan card alo khel ve me boka chuti lai mek chuan sungei chu afapa jel tang mek sam sikatan chuan alo tung trai thunga yang suni chu ron langin eitur aron ken saka kang ho birthday ani thu soin atlo don bok ti chu ashila gyumjai po chuan she chuakin afanu mi ji birthday ve tho ani a avakola ava hau shepa mi ji chuan poisa alo thon ringota chuti mek lai chuan yung suni chuan sol chu thlengin kang ho chu ina omangin a in sei du lawa yang suni chuan a taxi lo awang chuan a security card bula eitur chu lo peturin le kang ho chungchang te chu azot boka security guard bula chuan a phone number te chu da in kang ho an boina atok ani chuan ron call turin ati boka guard pa po chuan nu thatak ani nge aring boka yong suni chu akara chuan let le in atlai cho tan chokopai te chu ein
a in khal chhuak ve ta a kang ho chu lo lang ve le in news alo ena hai yang pa chu ram nei tu le apa chu prosecutor o te su ani ti asheta kang ho chu conference na omin Mr. Owen prosecutor chu antum aru in khongaina anga anga izia thu chu asoya soizo nu loka chuan kang ho chuan Mr. O apola chuan zirlai ani thule angai san zia chu ashila chutia an chua nu chuan Mr. O chuan amersia nu ang atihle a kang ho chu klapa kalin hai yang chu ave ruwa kang ho chuan hai yang damdoi eilai chu mu in kang ho chuan abek chu lak sakin adam doi e chu zongin azai thler saka adam doi mu chu panic disorder ane awang a ai thin bak chu alo akreng reng lowa hayang chu thinrimin kang ho chu abenga kang ho chuan ngai dam adil taringota kang ho chuan alo ra man lok vek zoka hayang chu ronlet le in kang ho chu ngai dam aron dila apa asia tirang ti alawang ani ni reilote nuwa chuan an chung ko charity nei na hmuna chuan kang ho chu vakalin hayang chuan amu a ati hlau thong hle kang ho chuan tote bek pe in achunga chuan jujubi thlai chu anatna tan damdoi tha ani thu soin ani ro suma abuai lo thu soin apea chuta tang chuan hayong i chuan du ve tanin an in date tanta hayang i chuan apa bula chuan kang ho chu in mer sha tirna nein chlui an lo kil hawa hayang i chwa hlan chuan kang ho chu alo vau shepa Mr. O bula chuan afanu chu nei atum thu soin table chungkwa a omdu thu soya table chungkwa a omdu thu soin reilo teknuwa a then le tur thu chu ashila Mr. Song le kang ho te chu lo langin kang ho chuan paternity test ati thu soin Mr. Song a secretary fa chu Mr. O fa angin test chu alantir thu soin Mr. Song chu alom hle a chutia president tur a control thei tur chu ma se kang ho chuan a original chu peloin a copy zok chu a pe a kang ho chuan Mr. Songa papa diktak ani du thu soin hayangi anei thei phadon ni in ashila afanu anei sakani chuan engtika ma aphatsan ngai dolo tur thu ashil boga director song chu lo langin teisu chu shilin kang ho chu tibuai lo turin le afapa ani thu chu soya prosecutor lo ni to thin chu lung oi vak lo hle ma se kang ho an evidence zongzong ati chedon ani chuan arem ti thu soin chuti lai chuan hayang chu apa in bia in anu te khoa an kalain an indura damdoi pol tur le an tlan laia chhuana hun in siam turin atia abak chu aman arwa man vek tur thu ashil boka mi jui chu lo lang ve le in a thian nu nen chuan sola nail salon chu an siam dun ta chuti mek lai chuan jori khwa chuan roi the turin an lo in buat soi ma mapa sungje chuan yang suni roi the na a eitur asiam chu lo puin kang ho chu anu pui hwal nen an lo tlo don thu chu asoya roi the tur an ni nge sungei chuan khotlang tan engma ti anei po ani silo tinge roi hial the angai ti in a phun mol mola chuti mek lai chuan samsik chu lo langin thil aru ka wang chuan an lo mana samsikan kang ho thingthia angen takngel pon apui du ngai chuang lova yang suni kang ho nu chuan aron ho ani chuan samsikatan na chete tal peturin dilsak atuma sungei chuan yang suni samte cheisakin kang ho pen ke ngai natte chu alo siam pui boka yang suni po chuan amonu ni mei tur ha yang tan diamond lereu ale saknge nge boka hole ha yang te chuan an khwa chu thlengin an khomi te chuan lo muakin an beng ching hle a ha yang le kang ho te chuan nuam an ti lo hle ang suni kor hak lai chuan a price tag alo la in pai lo te chu kang ho le ha yang chuan muin engma
phei chu an soi chuang lova inchhunga lutin an pathum chuan an in bia yang soni chuan ha yang chu tlereuh pek atum lai chuan ho chuan chuak ri turin ha yang chu atia chutia an pahnih chia an om lai chuan kang ho chuan anu chu falak na lekha pe in sign turin atia assign ani chuan Mr. Songa phapa dik tak ani theidon ani yang soni chuan ashil hai hle a mitui tlingpur chung chuan sha thiam tumin hlim mel apului sham shama assign pa mek lai chuan yang soni chuan anu ani na abodon chuan lo thu chu ashila assign zo rual chuan aswang ngal deya anu chuan lo chelhin eitur le tlereuh chu pek a han tuma ma se engma ala du lo kang ho chuan engtik lai ma a chotui tak an eidun ngai lo thu soin akar chunga thilpek man to mel tak tak te chu phor chuakin thinrim takin ape a yang suni chuan apen kek siam chu rang taka la in akar hnunga chuan ada sakshama kar chuan an tlan chuak le ta deya an khomi te chuan makti in tingaina an shelo hlom hle a ha yang chuan kar chunga an chuan mek lai chuan pancake chu arim chha ti in akora ti rim chiat lo abei sei thu aseya kang ho chuan akar chu tiding thutin eitur chu apai ta deya kang ho chu a chau mel hle a ha yang chuan kalo khal chhok ri zo kang che ati a chunga an om lai chuan kang ho chuan tui inin amu thlulek leka ayang chuan tukver hongin a scarf chu a thlawa bachar turin akala ale tur chu truck lian tak hian kang ho kar chu asu a achunga chuan kang ho chu alamu hila ala har chuak theimeu lo ani